Thlirtu leh ngaithlatute zirtawpni chibai leh vek u le. Tun tumah chuan nizan La Liga inkhel result atangin bul kan tan ang a, zanin English Premier League inkhel tur fixture te bakah football thulengte thlir a ngaihthlak hona nei chho leh dawn ang aw. Spanish La Liga lamah nizan lamah khan game khat khelh a ni a, nizan a inkhel hmuhnawm takah Real Madrid chu rawn chak ve leh ta nge nge hian Barca laka an mualpho hnuah mikhual team Real Oviedo chu si hnih faiin an hneh. Santiago Bernabeu-a inkhel hmuhnawm takah hian Real hian game an thunun tluan zak a, goal shot pawh tum 21 neiin La Liga atanga relegate tawh Real Oviedo hian target-ah shot tum khat chauh an nei thung a, Real Madrid hian game an thunun hneh hle. He inkhelah hian minute 43 naah Gonzalo Garcia chuan Brahim Diaz-a siamsak a train hma an hruaina goal a khung a, hemi hnuah erawh goal dang luh belh zui ta mai lovin second half minute 79 naah bench atanga rawn lut Mbappe siamsak atangin Jude Bellingham chuan an goal hnihna tha takin a khung leh. Hemi hnuah erawh goal dang a luh belh zui ta lova, boruak tha lo tak an nei hnuah an game khel leh ah hian Real Madrid hian harsa lutuk lo hian point thum an hlawh chhuak. Ti hian table thar berah Real Madrid hi point 80 nen pahnihna an awm zui zel a, an hneh tak. Real Oviedo lam erawh point 29 nen a mawng berah awm zui zelin Spanish La Liga train an ni hi chu kan mang tha fel tawh a ni. Heti mek lai hian zaninah English Premier League game pawimawh tak khelh a ni dawn a, zanlai pelh 12 leh chanve ah table a pangana Aston Villa leh table a palina Liverpool te chu an inhmachhawn an inhmachhawn dawn a, table a palina Liverpool hian point 59 nei mekin Villa pangana awm mek hian point 59 an nei ve mek bawk a, he inkhel hi team pahnih tan a pawimawh hle dawn a. A chak zawk zawk hi season thar UEFA Champions League qualify a chiang tawh an ni thei dawn a, a pawimawh hle ang. Bournemouth parukna awm mek hian point 55 an nei mek a, draw result ah pawh hian Bournemouth an lo chak chuan Champions League qualify turin game khat a tawp ber an nghah a la ngai ang. He inkhela a chak zawk zawk hi season thar UEFA Champions League qualify tih chiang tur tin a nih chu a pawimawh hle mai a. Team pahnih te inhmachhawn tur pawh hi a hmuhnawm hle tura beisei a ni. Liverpool lam hi slot a hnuaia beisei an phak lutuk lova, an game khelhna hnung pahniha chakni hmel hmu lovin an awm tawh. Villa lam pawh beisei an phak chuang lova, an game khelhna hnung pathumah tum hnih tlawmin tum khat draw result an nei a, chak an nei lo ve bawk. An hnuai awm Bournemouth hi an rawn chak tluang chho ang reng khawp mai a, an nawr tawm chho ve zel bawk. Chuvang chuan he inkhel a chak zawk zawk hi chu an van nei hle dawn a, nawr tawm ngai tawh lem lovin a tawpah hahdam takin game an hmachhawn thei dawn a ni. Inkhel hmuhnawm tak beisei ta ila. Probability tang hi chuan chak an rin dan hi a intluk ang reng khawp mai a, tunge chak zawka kan rin hlawm le? Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho leh zar zar mai dawn ang aw. Tun tum chu Lisandro Martinez-a thusawi tang hian bul tan ta daih ila, Argentina team World Cup-a champion puitu Lisandro Martinez chuan FIFA World Cup hi pressure in pek kan tum dawn lova, FIFA World Cup hi tha taka khelh kan tum zawk ang, champion lai kan ni tih kan intheihnghilh dawn a, chumi chuan pressure pawh min pe lo dawn bawk a ni. Hlawhtlinna chang tur hian kan tha tawk a, no mawi chawi lai kan ni bawk. Mahse inelna kan hmachhawn hunah erawh Pangngai takin kan khel dawn a, champion lai kan ni tih kan intheihnghilh a ngai dawn a, chutichuan bul kan tan ang tih hian Lisandro Martinez chuan a sawi a, an champion leh ngei tur thu a sawi zui bawk. Kylian Mbappe chungchangah Real Madrid club president Florentino Perez chu a rawn tawng chhuak a, Mbappe chu chhuahtir an tum loh thu leh an team tana mi tangkai leh tih hmabak tam tak a la neih thu a sawi. Florentino Perez chuan Mbappe hral chhuah chungchanga petition sign tu zawng zawng te kha Real Madrid fans tak tak an nih ka ring lova, an ni lovang tih hi ka chiang hle bawk. Club dang thantu tanga petition lo sign vel mai mai an ni ngei ang. He club hmangaihtu tak tak hi chuan Mbappe hi kan hmangaih em em a, chhuak turin kan duh lo a ni. Chu chu thil chiang a ni a, lo sign an awm a nih pawh hian Real Madrid an hmangaih tawk lo tihna a ni mai tih hian Florentino Perez chuan a sawi. Ruben Amorim pawhin nizang khan thuthar rawn nei ve leh ta tlatin Liverpool nen sawi zawm an ni ve leh khauh mai. Liverpool tantute khan in duh hlawm em le? Tun hnaiah Arne Slot hi tawng fimkhurin confi viau mah se ban a tawk thut thei niin a lang chho mek a. Hetiang karah Liverpool hian Ruben Amorim hi seng luh an tum niin thawm a rawn leng zui ta a ni. Hemi chungchang hi Ruben Amorim pawh zawh a ni a. Ruben Amorim chuan Liverpool hi hman atanga ka club ngainat leh ka tan an ni a, English club zingah chuan an ropui berin ka hre bawk. He club enkawl theihna chance hi nei ta ila, ka hnar dawn lo tawp mai a, ka tlan chhe lo bawk ang. He club hi England ramah chuan a ropui ber an ni a, Europe khawmualpui hian a tha ber an ni hial mai thei tiin a sawi zui bawk. Hetiang karah hian Arne Slot erawh a tawng confi ang reng khawp mai a, nizan lamah khan Liverpool club neituten engmah an tihchhuah hmain thu thar a rawn nei a, Arne Slot chuan, Season tharah Liverpool manager ka la ni leh dawn tih hi rinhlelhna ka nei lova, rinna lian tak ka nei a, ka la ni leh zel bawk ang. Season thar atan ruahmanna kalpui kan tum chho mek a, club leh player te pawh inbiakna kan kalpui mek a, kalpui mek kan han tih hian thil a tha lam zawng a ni e, hmalakna pawh tha tak kan nei chho zel a, chung zingah chuan ka tel ve tiin a sawi. Javier Tebas pawhin thu thar a nei a, Real Madrid club buaina chungchangah Florentino Perez-a press conference neih chu rawn sawi ve leh ta hian Tebas chuan thil tha lo tak a ni a, Amaherawh chu Florentino Perez lam hi kan tang tlat thung a ni. He sumdawnna kawngah hian thil tha lo tak an player ten an ti a, chu chu thil fair lo leh tha lo tak an club neitu sum zawng zawng mai bakah club-a rilru zawng zawng sengtute an phatsan ni maiin ka hria. Real Madrid tantute chet dan pawh hi mak ka ti em em a, Florentino Perez mai bakah Real Madrid hi ka khawngaih hle a ni. He club tantu zingah hian ka tel ve thin a, ka sawi duh zawng chu an thil hmachhawn hi pawi ka tihpui hle tiin a sawi. Robert Lewandowski pawhin thu thar a nei a, Robert Lewandowski hi Saudi Pro League-ah kal thut thei dinhmunah ding ta hian tun dinhmunah hian Euro maktaduai sawmkaw vel season khatah hlawh turin Al Hilal in an sawm thu nizang khan puan a ni. Robert Lewandowski hian Barca chu a chhuahsan dawn tih a ti chiang tawh a, Khawi tlap nge a zawm ang tih a la ti chiang lo thung. Hetiang a nih takah chuan Saudi Pro League lamah hian a kal ve mai rinna a lian chho tan ta hle. Wayne Rooney pawhin English Premier League title race in um chungchangah thu thar a rawn nei a, City tan chuan kawng a hau tak tawh thu leh thil tih theih awm tawh lo nia a hriat thu a sawi. Wayne Rooney chuan City hi exam a zawh vek tawh hnu rawn tang thar leh ni maiah ka ngai a, an game khelna hnung ber kha en ta ila, an game khel a hmuh nawm hle. Team ropui tak an nih zia pawh an lantir a, an thawk rim hle bawk. Amaherawh chu tun hi khatiang a han tih vakah that thar leh hun kha a ni lova, season tluang khan tha se chuan tunah hian an buai hauh lovang. A awmzia takah chuan an tan hun leh an rawn that chho leh hun hi a fuh tawk lova, Season a tawp dawn tawh a, anmahni kawng tha tur lam hi an sial har hret a ni tiin Wayne Rooney chuan a sawi a, Arsenal team chu champion thei tura rinkai ber an nih tawh thu a sawi. Nizan lamah khan English Premier League lam pawhin season kal mek Manager of the Year ni thei tur te chu an hming an rawn chhawp chhuak leh ta a, kan beisei ang zawng an ni hlawm em le? Premier League Manager of the Season ni thei tura an chhawp chhuah zingah hian Pep Guardiola hming chu a ri lian hle mai a, Mikel Arteta hming pawh ri lian viau bawkin Manchester United team rawn kai hruai tha em em tu Michael Carrick pawh a hming a lang ve nawlh mai a, Bournemouth team kai hruaitu Andoni Iraola mai bakah Brentford team enkawltu Andrews leh Sunderland team kai hruai tha em em tu Regis Le Bris te pawh an hming a ri tel bawk. Heng zingah hian tu hian nge he chawimawina hi dawnga kan rin hlawm le? Manager of the Year mai bakah Premier League season kal meka player tha ni thei tur te pawh an hming an rawn chhawp chhuak a, Premier League Player of the Season ni thei tura an chhawp chhuah zingah Bruno Fernandes-a hming a ri lian hle mai a, Arsenal defender Gabriel, Nottingham Forest midfielder tha zet mai Morgan Gibbs-White, Manchester City striker Erling Haaland, Arsenal team goalkeeper David Raya, Arsenal midfielder Declan Rice, Manchester City forward Anton Semenyo mai bakah Brentford team striker Igor Thiago te chu chhawp chhuah an ni ve bawk. Season kal mek han en chuan an awm veng vawng khawp mai a, tu hian nge chawimawina hi dawnga kan rin hlawm le? Saudi Pro League-a Ronaldo nena lo inkawp tawh Talisca thusawi hi a ngeiawm ang reng khawp mai a, Ronaldo tantute tan erawh ngaihthlak a nuamin a rinawm a, Messi tantute tan erawh ngaihthlak a hreawm deuh tura ngaih a ni. Talisca chuan Saudi Pro League hi mi tam takin an hmu hniam thin a, Major League Soccer a ropui zawk tih te pawhin an sawi thin a ni. Ka sawi fo tawh angin Lionel Messi leh Inter Miami team kha chu Saudi Arabia an rawn zin tum khan siruk fai ngawtin kan hneh thei a nih kha. Chu chuan a tha zawk chu a ti lang chiang viauin ka hria. Khati lai khan Al Nassr kha a tha ber an ni miah lo va, chuti chung chuan Inter Miami kha siruk fai ngawtin an sawp thei a ni. Thil nihna tlang takin sawi ta ila hriatthiam harsa ti pawl pawh an awm ang. Lionel Messi hi player ropui tak a ni a, greatest of all time tia an sawi pawh hi a awm viau ve. Chutih rualin a hnung tawlh zawngin a kal hma hretin ka hria. Lionel Messi hi a nihna tak angin han sawi ta ila college kal tawh a hnuai lampanga zuk zir tha leh ni velah kei chuan ka ngai mai a, ka sawi awmzia chu in hrethiam ang chu. Europe-ah tlap tha tak tak khelhna tur a la awm laiin league nem zawkah a khel a, hei hi a nihna lantirtu chu a ni tiin a sawi ve tlat mai. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, an midfielder Camavinga chu hralh an phal thu puan niin Marca-in a tar ran danah erawh Camavinga hian chhuah a tum lo va, khelna hmun chang thei tura theihtawp chhuah a tum thung. French player tha zet mai beisei erawh phak zui lutuk lo Camavinga hi a hlutna hi a tam lutuk lo tura ngaih a ni a, Real Madrid lam hian chhuah tir an tum ngei a rinawm. Barcelona lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, English media ten an tar lan dan chuan Joao Pedro chu seng luh an tum ngei niin a lang a, Chelsea lam erawh inchhuah tir awlsam takin an tum lo thung. Robert Lewandowski an chhuah tir dawn tih Barca hian an ti chiang thawkhat tawh a, mi thar seng luh an tum mek. Julian Alvarez seng luh an lo tum tawh a, a man a to em avangin an seng lut ngam ta rih lo a ni. Tun dinhmunah Joao Pedro pawhin Barca zawm a pawi tih loh thu a lo sawi tawh a, an inlak luh nge nge te pawh a rinawm. Joao Pedro hi Chelsea team a zawm hnuah tum 51 inlan tawhin goal 23 lai a khung tling der tawh a, che tha tak a ni. Barca lam pawh hian an melh tai zui ta hle. English media lar tak tak ten an tarlan danin United chuan elpui lian tak Matheus Fernandes-a lakah an nei ta tlat mai a, Gunners lam chuan seng luh an tum thu nizang khan an rawn sawi ve leh. Portuguese midfielder tuna West Ham tana khel mek che tha zet mai Matheus Fernandes hian duhtu a nei tam ta ang reng khawp mai a, club thar tha tak a zawm thuai tura ngaih a ni. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Yan Damon chu seng luh an tum ngei thu leh a man atan pawng million 80 vel pawh thehchhuah mai an pawi ti ta tlat lo mai. Tun dinhmunah Yan Damon hian duhtu a nei tam kan tih tawh kha Bayern Munich mai bakah Chelsea lam pawhin an rawn hel ve leh tan tawh a, RB Leipzig tana inlan mek. Kum 13 mi hian club thar lian tak a nei thuai dawn a, English Premier League-ah emaw Bayern Munich lamah a kal thuai a rinawm. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar dang an rawn neih chhunzawm ve leh ta a, English forward Jonathan Rowe chu seng luh an tum thu puan niin Bologna train an hi seng luh an tum dawn a, sum pawh thehchhuah nual an tum niin a lang bawk. Tun dinhmunah hian Jonathan Rowe hi Chelsea mai bakah Galatasaray chuan seng luh an tum ve mek bawk a, rawl thar hma bak eng tak nei seng lut tur hianin club lian tak tak an intlar chho dul ta mai. Chelsea lam erawh an khan viau tura ngaih a ni thung. English media ten an tarlan danin Manchester United lam pawhin Elliot Anderson chu seng luh an tum ruh hle a, pangai takin inbiakna kalpui an tum thu leh Forest lam chu an biak tan tawh thu an sawi. Chutih rualin Elliot Anderson hi lak luh mai erawh a awlsam dawn hauh lova, a hlutna hi pau million za vel a nih piah lamah amah pui rauh hian City pan a duh thu a lo ti chiang tawh a, City lam hian an duh lo thut te nih loh chuan United tan seng luh a har deuh tura ngaih a ni. David James pawh a ngeiawm ang reng khawp mai a, zanina Liverpool leh Villa team inhmachhawn tur chungchanga an zawhna chu rawn chhangin David James chuan he team hi an ropui hle a, a nihna takah chuan Arsenal team ai pawhin Villa hi an ropui zawk e. A chhan chu Champions League-ah he team hi an champion tawh tlat. Chuvang chuan Liverpool tan pawh Villa hi en hniam mai tur an ni lova, team ropui tak, team lian tak, Europe-ah champion tawh an ni tlat a, chuvang chuan he team hi Liverpool-in hmu hniam ngawt suh se, an hneh thei tih an lantir dawn a, chu chu kan hmu ngei bawk ang tihin a sawi. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar dang an rawn nei ve leh ta a, Palmeiras team tana inlan mek kum 22 mi Alan Elias chu seng luh an tum dawn a, a man atan hian sum pawh theh chhuah nual an tum bawk. Court of Site-in a tarlan danin Palmeiras lam pawh hian ani hi man phu tawka lei ngam an awm chuan chhuahtir an pawi tih loh thu an sawi ve mek bawk a, player naupang zawk chher chhuah kawnga hma la chak em em leh ti tha thin em em mai. Palmeiras atangin English Premier League-a insawn hi an awm leh thuai tur a ngaih a ni a, chung zingah chuan Alan Elias hi a hnai vai ang reng khawp mai a, Liverpool-ah kan hmuh ring chhin ta ila tha nge. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar dang rawn neih chhunzawm ve leh ta hian Bournemouth atangin Alex Scott chu seng luh an tum ngei thu puan a ni a, Manchester United chu hmakhalh an tum thu puan a ni. Alex Scott hi tun dinhmunah Bournemouth lam pawh hian contract thar ziahpui an tum mek a, amah hi chuan club lian zawk zawm a tum thu a ti chiang thung. A man zat hi pound million 50 vel lai ni tura ngaih a ni a, Chelsea emaw United team lamah hian kan hmuh thuai a rinawm. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar dang rawn neih chhunzawm ve leh ta hian Goncalo Ramos chu seng luh an tum thu puan a ni a, Arsenal team chu hmakhalh an tum niin a lang. Court of Site-in a tarlan dan chuan Goncalo Ramos hian club hnenah chhuah a dil tawh a, club lam pawh hian Euro maktaduai 50 vela lei ngam an awm chuan hralh an phal thu an ti chiang tawh. United team hi tun hnaiah an rawn lang nghal chat mai a, seng luh an tum thu te pawh kan lo tarlang tawh a, Arsenal team lam pawhin seng luh an tum zui ve leh ta a ni. English Premier League lam hian amah hi a hma pawhin seng luh an lo tum tawh a, PSG lam a pan ta thung a nih kha. A tui tla zui ta lutuk lova, Premier League-ah a insuan luh nge nge te pawh a rinawm. English Premier League club lian tena an hel nasat em em mai. Rafael Leao pawhin nizang khan thu thar a nei a, English club amah duhtute tan a lawmawm hle tur a ngaih a ni. Rafael Leao hi tun dinhmunah AC Milan chuan hralh an phal thu an rawn puang ve ta nge nge a, amaherawh chu amah duhtute chuan a tlem berah pound million 80 tal sen an inhuam a ngaih tur thu an ti chiang a, hetiang zata lei ngamte chuan an seng luh thei tur thu an ti chiang ta. Rafael Leao hi English Premier League club lian mai bakah Europe-a club lian hrang hrang te chuan seng luh an inhuam thu an ti chiang tawh a, Premier League lamah hian kan hmuh erawh a beiseiawm ber niin an tarlang thung. Liverpool lam pawhin goalkeeper thar an zawng chho nasa ta khawp mai a, nizan lamah khan Michel Di Giorgione chu seng luh an tum thu puan a ni a, Giorgerio seng lut tur hianin sum pawh theh chhuah nual an inhuam. Liverpool goalkeeper Alisson Becker chu a chhuak ngei dawn niin a lang a, Juventus team hi a pan dawn niin a lang bawk. Hetiang a nih takah chuan Liverpool hian Juventus atang vek hian Giorgerio hi seng luh an tum zui ve leh ta a, an inseng luh kual vel te pawh a rinawm chho tan ta hle. Manchester United pawhin nizang khan thu thar dang neih chhunzawmin defender thar seng luh an tumna kawngah Pavlovic chu seng luh an tum thu puan a nei a, AC Milan centre back seng lut tur hianin sum theh chhuah nual an tum. Hemi chungchang hi English media te chuan an tarlang chuai chuai tawh a, United hian Pavlovic manah Euro maktaduai 50 vel lai chu theh chhuah an inhuam a ni. Pavlovic hi Crystal Palace lam pawhin seng luh an tum ve mek bawk a, United team erawh a thlan ngei a rinawm. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Eli Junior Kroppi chu seng luh an tum thu puan ni chiang ta hian a man atan sum theh chhuah nual an tum dawn a, Euro maktaduai 80 vel pawh theh chhuah an tum nia tarlan a ni. Kroppi hi tun dinhmunah a che tha ang reng khawp mai a, English Premier League-a hmuhnawm ber te zinga mi a ni tler tawh. Bournemouth team an che that theihna kawngah pawh mi tangkai tak a ni a, club lianin hel nasa tawh viauin tunah Arsenal team hi an khan zui ta viau a ni. Chuti rualin Kroppi hi tun dinhmunah Bournemouth hian a hlutna hi Euro maktaduai za vel niin an sawi thung. Chelsea lam pawhin Marca-in a tarlan dan chuan Real Sociedad atangin Ander Barrenetxea chu seng luh an tum thu puan a ni a, kum 24 upa forward seng lut tur hianin Chelsea hian inremna an neihpui tep tawh thu an sawi. Ander hi tun dinhmunah. Real Sociedad tan hian season kal mekah goal thum khung tawhin midang goal khung tur siamsak tum nga a nei tawh bawk a, che chhe lutuk lo tak a ni. Hemi vang hian Chelsea mit a tlung hle a, seng luh an tum thu puan a ni zui a, an inrem theih ngei pawh a rinawm. Carlo Ancelotti pawhin nizang khan thu thar a nei a, Brazil tantute tan chuan thu lawmawm tak a nih a rinawm. Carlo Ancelotti hian World Cup dang lo la awm leh turah pawh Brazil team chu a enkawl tur thu tih chian a nei a, kum 2030 thleng daih nizang khan contract a zia belh tak thu puan a ni. Carlo Ancelotti hi kan hriat ang khanin Real Madrid a chhuahsan hnuah Brazil team hi a kaihruai nghal a, a chet chhiatpui lem lo hle. World Cup lo awm mai turah pawh Brin kai zingah an tel nghial a, tun dinhmunah hian contract thar a zia belh zui ta a ni. Kylian Mbappe pawhin nizang khan thu thar a nei a, Ronaldo nen an inkar chungchang an zawhna chu chhangin Mbappe chuan, Ani nen hian thian tha tak kan ni to a, ka tet laia ka lo ngaihsan tawh nen thian tha kan ni thei hi ka lawm hle. Ani hnen atangin thil tam tak ka zir a, harsatna ka tawh pawhin ani hian min pui zel a ni. Kan inkar hi a tha khawp mai a, ani nena thian tha kan ni thei hi ka lawm em em bawk. Tun hnaia thil an sawi tam tak media tena an vawrh hi politics thil leh thil dik tawk lo mai a ni tiin a sawi zui bawk. Arsenal lam pawhin nizang khan Julian Alvarez sengluh an tumna kawngah elpui lian tham tak an neih thu puan a ni ta. Tun dinhmunah Paris Saint-Germain chuan Alvarez hi sengluh an tum thu an ti chiang ve leh ta. Alvarez hi kan hriat ang khanin Atletico Madrid a chhuahsan dawn tih a chiang thawkhat tawh a, A man zatah pawh Atletico Madrid hian pau million za an phut thu an sawi ve tawh nghe nghe. Khawi lam nge pan ang tih erawh zawhna lian tak a ni a, English Premier League-a Arsenal emaw, French Ligue 1 lamah Paris Saint-Germain lamah emaw tiang te chu thil thleng thei a la ni reng mai a, Alvarez-a hmalam hun a chiang lo hle. Florentino Perez pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Erling Haaland chu seng luh an tum tur thu a puang ve leh ta tlat mai. Florentino Perez chuan, Norwegian specialist kan ti mai ang a, ani hi chu mi ropui a ni a, engtik lai pawhin seng luh tlap hrang hrang te chuan an duh ang chu. Keini lam pawhin kan tum dawn a, engtikah emaw chuan kan team ah hian a la rawn inkhel ve ngeiin ka ring bawk. Kan team that vang lai tak ti ta ila, Figo, Kaka, Ronaldo kan han tiang chi te, David Beckham, Cristiano Ronaldo kan han tiang chi te pawh kha kan lo hmu tawh a, Khatiang ang ho theihna neih awm chhun chu Erling Haaland hi a ni a, seng luh kan la tum ngei ang tiin a sawi. Manchester United pawhin Federico Valverde chu seng luh an tum niin a lang chhunzawm chho ta zel a, nizan lamah khan English media ten an tarlan dan chuanin Valverde manah United hian Euro maktaduai 70 vel chu thehchhuah an inhuam thu an sawi ta niin a lang a, tlarlai lam thuamchak an mamawh bawk nen Real Madrid in chhuahtir an lo phal bawk si a, Valverde hi United ah kan hmuh mai te pawh a rinawm. Kan sawi tak ang khan Valverde hi team captain ni mahse captain nih phuin a khel lutuk lova, boruak tha lo siamtu te pawh a ni nghe nghe. Hemi vang hian club lam a lakah an lungawi lutuk lova, chhuahtir an tum thu an sawi tawh a ni. Hei hi United chuan hman tangkai an tum dawn a, an seng luh thut te pawh a rinawm chho tan ta hle. Chelsea lam pawhin goalkeeper thar seng luh an tumna kawngah kum 30 a upa AC Milan tana khel mek Mike Maignan chu seng luh an tum niin a lang a, ani seng lut tur hian inremna neihpui an tum thu puan a ni. Chelsea lam hi kan hriat ang khan season tharah UEFA Champions League an khelh a rinawm tawh lova, hemi vang hian player seng luh erawh a har deuh tura ngaih a ni. Maignan hian a zawm thu ngem tih erawh zawhna lian tak a ni a, AC Milan-ah pawhin a lo la hlim viau thei bawk. Mahse Chelsea hian goalkeeper thar erawh seng luh an tum ruh hle a, chumi tan chuan Maignan lam hi an hawi zui leh ta a ni. Danilo pawhin thu thar a nei a, Botafogo team tan a inlan mek an midfielder hi United leh Arsenal te chuan seng luh an tum thu puan ni hian club pahnih te hian sum thahnem tak thehchhuaka seng luh an tum thu an sawi. Botafogo team tan a inlan mek Danilo pawh hian Europe-a inlan a chak thu a lo sawi tawh a, Botafogo chhuahsan hian Europe-a club lian pahniha hian duh a thlang dawn ta a ang hle. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, rawl thar hmabak eng tak nei kum 20 leka upa Victor Forholt chu seng luh an tum dawn a, Porto midfielder senglut tur hian a manah pawh sum thehchhuah nual an tum. Tun dinhmunah Victor Forhot hi Porto lam hian a manah pound million 52 vel an phut mek a, Gunners lam hian an thehchhuah ngam chuan an sengluh theih mai a rinawm. Season kal mekah Porto goal khung 14 inrawlh thei Forhot hian duhtu a nei hraw viau va, Gunners erawh an khan hle tur a ngaih a ni. Darwin Nunez pawhin thu thar a nei a, Al Hilal club hotute nen chuan inbe fel tawhin he club hi a chhuahsan tur thu tihchian a ni ta a, Saudi Pro League-ah hian hun a hmang rei dawn ta lo a ni. Marcelo Bielsa Uruguay team enkawl mektu chuan an striker tha Darwin Nunez hi koh a tum lo niin a lang a, koh zingah tel a duh chuan minute a khelh tam a ngaihtur thu a hrilh. World Cup-ah inlan a duh chuan English Premier League lamah a kal leh rinna a lian a, tun dinhmunah Chelsea lam chuan sengluh an pawi ti lo niin an sawi. Aw le khati chin hatun tum atan chuan ni leh ta mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lama tan min han lakpui leh ta ula, hype nen zawng zawng te pawh khan ka lawm hle ang. Thuthar ngaihnawm tak te nen in hmuh chhoh chhunzawm leh zel kan tum dawn nia.